Awle hei ah chivei leh vek ule lama kan ah mizo nula te buhfai leh ral a rawn awm tlat mai a hei an chawlh hman kuaini khuah hian hetiang hi awm loh theih lo a ni engah pawh chu en ho eh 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 nek nasa fe a sawi duh chu a piah sawn mipa te sawn tam a nia ngatinge aw an ah an va. Ṭhelh lo leh aw ka ti a. Pakhat la lah khian a nu lian bawk sia hneh lo viau sia chhan leh avang chuan kan hriat pui ang mai a ni. Mipa te pawh hi an awm ṭeuh a tih te ka rilru rawn awm a. A sa tha khawp mai eng thil nge nia a engah pawh chu ni se thinrim hi chu awm ve thei lutuk a. Aaa thinrim laklawh hi a kal tluan laklawh chuan tih theih hi chu a awm lo a insum theih hram hram ai bak a tha chu a awm lo a amaherawhchu mi ram te a nih rual rual chuan aaa eng thil nge kan hriatpui lo a hmuh chu mawi vak lo a ni. Mipa pawh hian a beng daih tum a duh lo reng reng a. A hlawhawm ni hetiang ang ih engtin a ram zalenna ramah ai chuanin ih mipa lo inrawlh vak pawh kha a buaithlak thei mai theiin ka ring a, a chhan chu hmeichhia an ni ve a khatia chutiang lo intih ve pawh kha nachang te pawh kha a awm ve mai thei a. Chuanin pakhat leh chuan ngaihdan rawn sawi ula hetianga thil intih buai ni khawm hian ah football te eng emaw ni khuah hian ah video viral hi a awm ve thei reng a, camera lo la hman tawk viral tawk hi a awm thin a heng. Aaa lo camera lo la lo ti viral tu lo la ho hi nge neih ve dan a mawi in tih nge lak chiah tur in tih nge nia aaa lo lak a hi a mawi lo in tih nge tih lai teh kha comment an rawn tar lang dawn nia. A khawngaih thlak awm hle mai a hneh lo ve bawk sia maw a hneh lo ve bawk khi a hlau lutuk tawh ania hmeichhia khi maw khi a inha bul ve bawk sia. A rem lo ve bawk sia maw a i ngaihdan te kha khawi hmunah pawh awm ila thinrim thei vek kan nia mahni leh mahni ah kan nih avangin a tawngkam a sawi te pawh hi a finthlak dawnin ka hria.